Thawhlehni Juni som paruk midangte hnêna Isua chanchin hrilh dan tur mitin kan chan theuh tur zo na chu tu hnêna nge Isua chanchin I hrilang dakpu hnêna nge nia dolngak tu hnêna nge nia ichua wani khuwa I mu zia thin tu emo hnêna pathian chuan ring tu tin te hi anna thopui tûrin asom veka mi ha tak nena thua kanin tihhahdam theinan zirtîrte lei pek min thiam theuh bok Isaia bung songa changli mi ha tak chu thua ka tihhahdam thiam nan Lalpa Pathian chuan zirtîrte lei min pe a ani chuan atu ka tuk tin akai harh zirtîrte'n an hriat anga tûrin ka beng hi ka kai harh thin tin Christian ten kan ti tur poimo em chu keimania beise na hi engwanga nei nge kan ni ti soifia theitura lo in peisa ania kan tûrin te hi midang hnêna adik zia kan tar lan thiam atul hle ani petera thon khat bungthum chang som panga amai ro chu in thin lunga Krista chu lala ruat ro nangma nia in beise chan zo ta piang chau chang tûrin in peisa fawang chau nima sila thon hwai rol tak le ti de chungin petera thon khat bungthum chang re tanga chang som panga chiala pathian thu in ti tura min hrilh chu enge ni petera thon khat bungthum chang re tanga chang som panga ato bira chuan in za in ril rumun khatin ula in laina ton ula unaw angin in mangai ula khongai na nei ula thun hwai rolin ro swalin thong rul su ula hawna in thong rul hek su ula mal som lau zok ro hemia wangin kok in nisti mal som na chang tur hian nun na mangai du le ni tha te mu du chuan swal laka alei veng tha sela amui po ngam khem na thu sai long tûrin veng tha ro se swal hoi sanin thil tha ti ro se rem na zongin zel ro se lalpa mi chu mi fel te chunga afu a beng po an tong trai na lama a chi si thina amai ro chu lalpa mel chu thil ti swal tu te chunga a om thin ti anisia thil thalama thane min ngai chuan in poi khoi tu tur tunge omang nima sila felna banga lo twar ta ang in ni chuan in enga tholang an hlap om na chu hlau su la mang ang hek su amai ro chu in thin lunga Krista chu lala ruat ro nangma nia in beise chan zo ta piang chau chang tûrin in peisa fawang chau nima sila thon hwai rol tak le ti de chungin helai thua hian midangte hnêna Isua chanchin kan hrilhdona kan rilruwa nge tur thil then khat kan hmuwa chungte chu mel hriata nei tum photla ti chuan zoi muang in thian thataka siam zu yang che anma ni ingai sakna le imangai na ingai natna chuan pathian hnai ve du na rilru alo putir don ani hetiang hi mi then khat chuan in thian thatna manga chanchin tha hrilna tin an lo soi nge chumi thin lunga chuan tharau thiang hlim min na tho theinan tong traila ama nena inkom na hun rem chang thatak alo in her chua theinan po tong trai bok ro irin na le ithil lo ton to te soipui theidan kong zong la ani lo point atana tong trai na hlan tum te chungte chu iti theinan pathian hnêna hoisan na le ngil neina di lang che I thian char thar chu in kaushan member lo ni to sa tenen in hmel hriat tir vela ti chuan in kaushana tlangnel takin alo in khom ve theidon nia chumi dota iti le tur thatak chu bible zirho pol lian tak siam ani ang I thian char tharin mamo anei te phusuk sak na tur emo zona anei te chan na tur emo dilin tong traila kan nuna bible in thlamuan na thuron le kai hruan na thu alo soite chu entir theina rem chang zongang che ama saberin bible thutiam pakhat emo kha han hrilla ani lo point azo na pakhat chu han chan sak phot meite chu chuan thuk zoka thil in soidun theinan kong aron hong don nia chungte tan chuan tong trai bokang che I thian char thar hnêna chuan thil danga pakai bible zirdun le atopa baptisma chan adu le du lo izo thei hun alo thleng anga ma se man hmo lo la chuti rual chuan ilo khotlai pal thei tho ani ti po hrebokang che engpo ni se chutiang ti hun chu I hriat thiam theinan I tong trai don nia kan thil ti te le kan omdan hian tuten nge kan ni ti alan tir tur ania midang telaka kan chet dan hian thu tam tak asoi thin ani ti kan hriat reng apoi mo hle kan nung chang chu Krista nung chang ang tura thiang hlim na konga cher chho zel alo ni angin a hnêna mi tam tak hruai thei tur zongin kan nun po kan hmang